thiên thiên in là hoa thản ngô Johanna buông quả sang đi chun anh lại bị tiêu tu na các thục tu ra đi già anh đón ta khi số bị cô nào chuan tu mà anh thục thì là vắng thì thế mình sẽ là tầm tu anh sẽ thế anh gia tăng mình sống sẽ sẽ tiên mặc mình là trong trái một cô là qua một thiên thì nói tu dễ là cái này Christian cho lại cô thế kun trying to get ta ko wangin ine na lo tu kan se alpa jaina helai huna imun thiam he ma tu sil turin ke ti chi lo kan tin chu kan ya alpa kan go se te isia a idu chuan alpa nang in nungin mang thaya alpa member ta thin lunga sha itiangin nang in hoi ta kin ma sa kan che jaina kan kun man tu te do te kan na ne thank you for the issue is done kan ti che Masain, helai huna thì cái tiếng chuộc về photo mà ở trong ngoài thì hát lại được không? Vậy là cô hiền ai à? Anh này thì là vâng, cái thiên môn thiên thì anh ấy nói thế, anh ấy chia nên cần sửa à, cần sửa cũng mà cần gì anh ấy. Vậy là anh ấy có hậu thủ ra, cần thằng chú hun thì này à. Vậy là hiện trên thu minh hành trên về China tin vậy là hiện căn thủ sở hữu tết thì chiêm thủ đến cái thiên thủ rồi chia thủ cái này tầm bằng được không? Tại hiện các loại chia nó sẽ đôi na chú bằng chân ngay thủ cho con ngay theo làm như đầu tiên sao đôi này thì cần nên mà sao chơi vậy? Mà sao thế là trong Bible sửa là gì nghe đi anh thì Johanna thon khát bung thung sang đi chuan tu po thil sual ti chuan dan na bo chia ani sual chu dan bo chiat na ani sia tin kan huwa heta hian dan chu heta dan na ti chu thu som pe kha ni ya thu som pe chu kan che che ko ha rom bung sai chang sai ya chuan dan chu sualem ni suwe ama ero chu danin misia tir lo se sual hi ka hrelo wang dan chuan ot su ti su se o hi ka hrelo wang heta dan ati po hian tu som pe a ko thowani rom bung sari chang sari hian tin jakopa bung hi cha som na cha som pakata tu po in dan zong vek ma se pakhat po a bo chiat si chuan a zawa ya bo chia ani uire su ti tu chuan tual that su ati bok sia uire lo ma se tual I that si chuan dan I bok sia ani tho mai ati ya heta akai ko na chuan Bible suala ti chu tu som pe bo sia na hi an ya heng tual that su uire su lu su evente do tin hek su evente ot su ti ve ho song kha ani ya tin akhina dang atangin han thil le do ni la isuan tlang chunga tu soi kha han ta lam le do ni la mathaya bunga chang som ni pakhata man lai mi te ne na tual I that tu ra ni lo tual that reng chu an chung thu re tu ra ni ti ani thu in sia e ti ya mathaya bunga chang som ni pasari atanga som ni paria ta hian iwire tu ra ni lo ti ani in sia e ke ero chuan ka hrila cheu tu po ngai cha ka me chen tu chu a thin lung a ui re to re ani marka bung sari cha som ni pakata tang som ni pathuma mishing thin lung chung lam atang chuan ngai to na sual in ngai na te ru na te tual tha na te ui re na te o na te sual na te le bung na te khur na te it sik na te pathian poi soi na te chapo na te ho taka che na te alo chuak si thi na heng til sual zong hi chung lam atanga lo chuak ania mishing ati bol lo thi na ni atia jakoba bung khacha som panga
chu chak na chuan lo apaya sual a hringa alo pui hian chuan thina hring thin sualina min kai choi thei tam kha heta hian he pathian thu in a ron ti chiang le zuala chu chak na chuan lo apaya kan ril ru kan ngai tuana kan thil lunga chak na lo om khan sualna a hringa chu sualna chuan thina an hruai lu thin ani ti a ron chianga tin heng pathian thu te hian a ti chianga ataka kan ti sual ani emo kan ril ru kan ngai tuana kan thil lunga sual lo om te kha ani emo kan suang tuana ani emo po ni se dan bo chia kan nia pathian thu kan huwa bible kan huwa suala kan thu ani ani chuan khang kan ta lan tak song song atang khan kan chu chuan mi song song hian en ti ka emo kan nun ke ni zaina local song song te po hian en ti kuna emo chuan sual kan bo che to suala kan lo te to ti kha a chiang re maya kala sual mi lo kala bo che le mi lo ti chuan to da sui ti ani to na tin chen ka chuan suala kan thu lo nan trong trai tam tu te bible chia tam tu te in kho chumi khami ti turin min ti fo thina ti zong hian han thil le don te am rom bunga chang som pahia chuan khovela hian mi pakhat awangin sual alo luta sual awang chuan thina alo oma alo ta ti chuan khovel mi hring zong zong hi thina chuan a fan chuak ta ani mi zong zong in thil sual an ti awangin tia khovela hian kan sia ta kan sual mi hring om tir ata to sual a ron piang ania voini thleng poin sual a kan lo ania cái điều kiện này tiêu là hẳn phải đo tài là mình sinh thiên cắn nhị na khi cắn cả sân thể cái gì khi mình dâu cắn người ta trên khắp in là Korean được em một hay Japanese ngay sa đều em một in là sa được rất đấy cả nó mấy thầy thì mình dâu đấy khi lâu ổn đúng như đầu tay là Korea đầu tiên là lâu ổn đúng như là em một Japan ra mà đấy lâu tay là em một cái điều mà han nó mới là mizo in lam mizo lo ta em ta la han khosak ta han khosak ta la mizo kan ni na ha bo do chuang lo ni kan kal san thei chuang lo Japanese kan fan ni remote thei la wa Korean kan fan ni remote thei he lo ti asianga tun la ya em ti na lam sa de thei a chuan LGBTQ hobin nge an ma ni ko tu da an ni tam tak anh này ăn được thì cần nhìn thấy đồ nào chút tiền sẽ chuan sual hi cần thiết tí để vàng chút tiền sẽ chuan sual hi cần thiết tí để vàng sual cần nita thì nó vin sual hi cần nina zo anh đi na đi chú chia này cần thiết tí vàng thế Bible trang cần chia tấm tất cần chia số đó khang trang khang chia nên cần gì kan thil tia wang te a sual kan ni wa ke ma ni hi sual kan ni na zo kha tam tak chuan kal san kan tum thina ke ma ni kan theina mi hring theina thil tha ti kan tuma Bible chia te kan tuma in khom te po kan khom ani mai the ma se mi hring lam atanga ani kha chuan khang khan zia nei lo na tấm tất cả này cái mà này khang tiếc cảnh tỷ vàng khan cảnh suốt đó rồi thiếu trà cảnh tỷ thiếu trà cho cảnh tỷ anh đi tắm nước đấy mà rồi chú suốt cảnh tỷ nó khá bao xuống rồi này FSC cũng đi trang đây đã chuan rin na vàng không ai na chân tầm in đi chú in thổ số anh rồi và thiên thiếu bê cái này tỷ hệ bài của trang thì chú cảnh thế photo in đây nó mắc cái gì cái trip anh cái chuan ông zia ta cả chuan kan theina le kan that na te ma chuanin thil tha ti tumin kan mi hring nei be vak tum tai la suala tanga ta chua tum chiang tai la kan soi ta kan khan ni sina kan soi ta kan khan ma ni na than san tum kan ni do na
chu tiang chun sina kan solam deuh khan enge ma ni lo na puya in ko tir tu mong deuh te khan do na mi mak ni tianga enge chiang lo ni mi en do na ni pa mai lo ni mi en do na rom bung sari chang som ni pakhat atanga som ni panga hetiang hi thil om dana ni ti khre chuak ta thil tha ti ka du na thil sual ka ti le mai thin ka mi sing chung ril chuan pathian dan chu aloma ni ma sela ka taksa hian thok tu dan dang lam tak a om ti ka ria chu chuan ka chung ril tha ti zom dan su adova sual dan ka taksa a thok thin boya mi siam thin ani mi khongai thak tak ka vani tak he thi na taksa la ta hi tu nge mi chan chu kang pathian le kanlapa Isu Krista zara ani kanlapa Isu Krista zara ani chu fakin on rose ti chuan kan thimlung chung ri tak chuan pathian dan azoma ka taksa hi chuan sual dan azom thung ani ti pathian thua kan huwa rom pung sari kan huwa ri tin Johana ton khat bung khat chang saria chuan afapa Isu Krista ti senin kan sual zong tlen fai sak thin ani intia tin rom bung thum cha som ni pan thum atanga som ni pariata mi zong in thil sual an ti veka pathian ro puina chu an chang thei talo ani ni ma sela Isu Krista tlan na za pathian chuan a khongai na awang chawin chung mi te chu a thonin thiam a chan tir ta pathian ani chu a thisen ring awanga sual thupa choina ni turin arwata mi thiam a chan tir dan tirang tura ti ani ado theina awangin tulma lam sual te chu pathian a hai dera ama chu adika isuaring tu te chu thiam a chan tir ti fia turin tunlai kuna hian mi thiam a chan tir dan chu aron tirang ta ani hi chu ti chuan chuan tu reng kan nei am ni sue engwangin mo thil ti wangin mo ni rove rin na awang ani zo dan zom wang ni rovin rin na awangin mi in thiam an chang kan ti ani atia apoka pathian thu bok ania soita kan kha pathian thu kan thu soi tu te ti sian turin a thu pathian heta Bible in zia ve ka ti sia ka du wangin a thu te kan sia kan dewa ria ti chuan so na om theita ke pona ri ruwa so na kan nei ve fo thin chu nang ni point ni thau ka ina ani chuan kan thil ti om zia ani si lo chuan kan du zo me chak zo kan ti chak thei ti na em ni ilu sue wangin kan so na ringo ta ko kan so sual ngal pang ani kan la chiang tok lo ti na ani do na eng lai khang e chiang lo kan ti chuan kan du zo kan ti ya kan du zo me kan chak zo kan ti ya kan ti khala te cha sa ni kan kha ala tel chuan adik lo ani a chan chu ke mani ta kan ni lo wa ring tu te chu manale kan ni ya kan nu hi ke mani ta ani to lo wa khata tak khan kan du zo le kan chak zo kan na ti thei tho ve ti kha zo na kan soi ta kan khan kan zo fo thi ke ni pon kan zo fo wa ka ring chu ta tak chuan ke mani du zo an tu kan ni to lo wa ring tu nu na ka ti kha thiam to lo wa ni korin thon khat bung lu cha so ko tang so dia in taksa hi in chunga om pathian ne na tanga in mu thlarau thiam ring chen na in ani ti in she na nge mani ta po in ni to nei ne mana le in ni to sin chu wangin in taksa hian pathian choi mo u dia kala dia bung ni cha som dia keima min pa aya nun ka ni to lova keima hian Krista chu anung to zo ka ni tuna ti sa a kan hi mit mangaya katana
nun pe tu pathian fa pa ringa nun ka ni ati ni Isua in tinge atiang Isua tu danin Isua tu dan hi enge niang kan ti to sok tu ani don long ni ke ni ring tu te chuan ti kha chena kan soi tu bok ani ya ke ma ni nun kan soi ta kan ke ma ni nun hi kan ta ni to lovin Krista ring tu te chu Krista ina min tlan to kan ni wangin kan tu anga mun tu te ke ma ni tu dan da poi mo tu te kan ni lova chu kan sia thar le a trai kan sia tin thalai kan dia tun hun kan na nei kan dia ni mai the ya chen kha chuan nakina upat deu nuwa tunaya ko upat deu lek nuwa ko kum som ha ve nuwa chak lo una te pathian lo na sa zokin kan bo the yang tu na chuan Bible pon in wang lai kun che ni la ti te tam takin chuan la mangin hun te kan mang fok thina han chu ila ni khada da ka so hi pali o ma kum khada hian da kar sangriat sa sari le som tu om kum som sari dam tu langin han chu chin tai la da kar nuai singa le sang sari kan nei ti na nia chu da chuan kum som panga chu kan no pan lai kun a kan mang zo to kan mut hun chung te kan thei hun chung te in alang chu da chuan pai alang ai boka chu mi zong zong pai chuan kum som panga vel pa kan nei to lo ni mi hring hian chu da chuan pu zo ri ma te ho ang deuin thleng sil hun te chuat to hun te pai lo thei lang chuan kan nei tlem to viau mai thei ani then khat chu kan thak lai hun kan ron mang sau tran ne ani mai thei a kan kum te nang lo wa ke thi pia then khat chu kan mang zo tran te to po ani mai thei ni mi thiam te chu da chuan kho ve ra thil hu da chu hun hi ani ya mak ve te chu tu nai kho ve a thiam na sang ko ni thil sang sang kan bo ma AI ti te thil sang sang thiam na robot te tam to ni thil artificial thil tam to a ma se tu ma hian kan that lai hun voi ni thleng hian man lai ata to voi ni thleng hian kan that lai hun ni kan la pot sei thei lo wa mi ho sa ter pon a that lai hun pot sei kum sa som ma dam thei sia kan mon zai na hian kum som ma dam thei hi kala se lo wa kum sa som ma dam thei hi kala se lo wa tin kum so kan shut down ringa tuna chung kan boi re me kum so kan shut down ringa kum so nuwa tuna ko mang he ka tho le ko lo chuang lo ni chu wangin hun hi luwa thu se tu bung so pani cha kana chuan I wang lai hian siam tu chu se re gang che hun thalo tar siat hun dam ho nuwa ka ti to lo hun iti ma hian tin kan buwa hun kan nei tam thei na tin hun tlem te a thil ti dan te kan hu chuak ta zum zunga mana chuan zual ko akal turin ni khat tok te zam hu akal te kho theno makal tu kon kala ai thina tu na chuan thiamna te sang ko a second khat leka kan zual ko zum zum thei to mun la tak tak Mizoram chu soi lo India ram pon thleng pui kan in zum zum thei to ani manla ain hun kan le tak phai lo in zo ti la heng kan technology le kan thiam na wa nga thil kan ti zum thei a wa hian pathian liam na hun kan le tam tai ke mani a lo in chu ti la nge pathian liam na hun te hi kan technology te kan thiam na wa te hian kan le tlem pha ta zo ti hi zo na liam tham tak ni in ka sia Mizoram a hian Christian na alo lu ta mani lo ka Mizo te chu kan ke mani po hian kan la se phak tam tak no ma za 100% Christianity ka Mizo khan ani thina maro chu tu na hian za som ko pariat vel an lo ni ta anin chu ti la ni tin kan na hian pathian tan hun eng za nge kan pek ve trong trai ve sa thia in khom ve sa thia ringot te kan lo niem kan thin nung le
kan thim lung le ti tak zetin Isu Krista chuan kan numen ti hi zona kan in zo tu tin kan ria Jacoba bungli cha so pali ya chuan naktu ka in nun na chu en angin nge au do ti po in thasi lo chung rei lo te lo lama ral le tamai ang lek hi in sia ati kha sia ngani tuna fang bi hata en fang bi lo ka ta se ti na ne luma fang bi na ang ve ka ni sing hi ke ma ni an lian lo ni ma ya chu tiang ve tak tak su kan lia lung lian deuh tak hian min del se khoi am kan chona vela amo in su accident en tai lai mihring na hi chu ho te ania ol sam taka chat thamei thi chat thamei thei kan nia pathian hian mi zong zong hi amal thawin mi sia kan tan rem ruat sa ani veka chung kan ti tu chu pathian ron chungin ti la pathian a in na chungin ti la hlimna lo na le thamun na ingai tu thlen phak lo le a ti po siat phak lo pathian na pe don chen he ko vela ta Isu Krista va na lo khan dam lo kha ko vela dam lo zong zong le e har sa na to zong zong ti kha an kiam lo Isu va na lo khan an kiam chong lo ni ama lo chu Isu khan ti tu a len chu ke a len chu to ni Isu ka chu kan ta na lo ti to kan thi ai na lo ti a thi ya ring tu te min tlan to ni mak tak le lo taka la siam tu na so yang kan mak tak le lo taka tu ni kha tu ma ya ya no thei do lo pathian ni halal ram din tu rin ama mo che han chu ti la hun kan nei tam lo vio mai nom sik bol nan te zu le mi lo a in man ra nan te ma ni chak zong ti nan te hun aum lo ani khati zo han chu chuan pathian chuan mangai na lung turin min tia mangai ang pokin vente i mangai turani min tia miram te ne na ring tu te kan dang lo na chu mangai na a kan na tu hi ania setena hian ring tu te hi min be na sa abi takin kan thar lai ma hian be na kan to na sa a chan ni nge a chan chu hun kan nei tam lo ti a hriat wa ani setena hian kan thar lai hun kan soita kan khan a rei don lo chung rei lo te lo lama kal le ang mai hi ani kan ti kha he kan wang lai kan thar lai hun hi a rei lo ti a hriat a wangin ni tin min thlema min beya in do na om ne ka zaina ko hian i tharau lak tumin chan tumin in do na zaina hi na thleng mek bokani rom bung so pathum chang so pa ta so pa ni chuan tu lai thi long sia hi in sia e mu hi to har akun tak set to tu na chuan kan rin tir lai ai khan chan dam kan ni na tu ni chu a nai zo to ani zan hi aral lek to ko awan don ta chun e nga om te angin moi takin khosa ila thim thil ti chu pain eng thuamin in thuam ang hu ti ya tuna hian i thi hun tu ruat fek to nia accident ava mai thaya dam lo na va ko ni mai thaya misuala va ko ni mai thaya heart attack ava ko ni mai thaya eng va nge kan thelo tun hun ala la ko hian kan na hi lak sakin kan thei ni eng po chu ni se ruat fela ni to he ko vela tanga lak bo ini huna chuan pathian ma ila ding ve nge to ni pathian ma ila ding ve nge to chu mi huna chuan na buwa iping an la zong anga idam laya ithil sual ti zong te ithil ti tha zong te alai siap do na na buwa khan zaina hian chu mi hun alo thleng don chu mi hun chu lo thleng don ta se awan ram ikai don ti chiang na men isual na zong kha ngai tam ani don ti chiang ma se chu mi hun a chuan chu mi hun chu lo thleng ta se la ima lo kal tu shoi tu che i aya ron ding tu alo kal do na aming chu Isu Krista ani
pa chu fakin on se chumi awan chuan alo pathian in afa pa Isu Krista kan tan Isu tan khove aron tin kan thi ai thi turin athi senin min tlan turin Isu kan tan khove aron thia tu puan bung som ni pakhat cha som ni pasari chuan thil bollo engma alu thei hem rovanga thil ten om ti te le do ching te an lo lu thei hem rovang beram no mun na buwa min chuang te chok an lu thei am an ti ni kan ni ti na kan thil ti a hian kan lo boi lu tu anga kan ei zon na te sum le pai kan zon na te kan du zo kan cha zo ti in kan lo boi lu tu ma pathian tan hian kun kan te man lo ani mai lo mo thalai te kan in zo fi angai he nun hi kan ta ani si lo va kan soi ta kan khan nan le kan ni to sin ka du zo kan du zo an du kan to le ne Johana bung kwa chang ni chun ani lai hian mitir tu na kan thok tu rani tu ma na thok thei lo hun jang lo thing don ring tu hunin anga lo che pathian ni tu ma so se Sung